thir tu te zong zong kan channel ka lo lom le ve ka cheu kan channel kan content te ya tha in ti zong te in real rem zong tak te lo ni chuan min lo like ka min lo subscribe sak turin kan non ngen ma sa cheu ni hey tun tuma chuan ka thil vei tak mai tun se sona khan kan chief minister pulal do ma khan aron soi chuaka chuan hu dewa zpm chung khom na khan professor ni te khan aron soi chole boka Mizo te kan no rinawm lo thin zia kan rinawm thei lo zia kha anon soi chuaka hei hi chu sim a thato khop maya kan har chu hi a hun ve to in ka sia chu hei voina hian kanon ngai thladona ama sa in assembly house pulal du oman asoina hi lo ngai thlapotila then mun phia hian kan soilok du chu ai reliance fresh tenen kan hanin dora anni chuan india ram 5-star zong songa a fresh in anzuar du ta veka so thing chau ni lo adang te poni veka chu mumbai ya mo nei na kan zukal tuma kan in biak na chun zom na ani ti chuan in tunai hian agreement kan han sign ta ke khat cheng somria tin ning ka ria an la Ropuilian Women Farmer Association tenen avoi khatna na en chinan matric ton som an la February ni som nia khan sailam le chamring atangin Calcutta an thon thla nilia thanga achia tame empty report voina ka dongani kan reliance ho po an zaom katia chuwang chuanin hetianga kan ri nom lo don ani hi chuan sum don na khowela lo hi har don mange kan tan hian ti kha karilwa alo omani chuwang tu na ni min atang ka han lak te po hi kan ri nom tur ani achia kan fal tur ani lo ti kha house kaltlang hian arampum hi kan hanin cha ni selangin ti chuanin nimina kan han latana support price in pedon mente kan pesa vek tu da hian cheng somngain kan le kan pesa vek ani support price kha somngai nuain kan fal dona kan la dona support price ain thul khong sa veka tinaman hi kan badon lo district tina aman tur kan da lok vek anni khan an lo peang ti chuan tuna kan ti dan hi a hau tak te em mai ni cheng somngai kan lak kha khania so thing chungchang hei pulal do ma hi thili soi suana za ve to thin khop maya tuna po mun pia chungchang atia ma ro chu so thing chungchang aron soina ni so thing a hral chua avoi khatna turatan market thatak aron mu sakani lo akunna tok tu te hei hi thatakin a pilot project te timayang en chinna khuwa te hian hanti thei se chu nakin thlenga an tu le fa te thleng po market thalutuk an nei theina tur ani dona tin chu mai ba ka chu an mani me ni lo arampum ang po kan nga fak ani laya ati masatu ten heti khop me thalowa anti hi chu athin rim thlak le ling zo khop maya tuna puni te thu soi hi ngai thlawele photte ang chuan kan malang na lom om deuh pakhat chu ni china ka soi tho reliance fresh tenena MOU kan sign hi ani kan chief minister pudua ambani te afapate inneya anon som khan antitia chumi titi nakal zela kan OSD to chief minister pujona thana abo ri charchara reliance fresh te po khan hetiang ani chuan Sawrkar hian I ti tak atumaniang ti in anon pen chuak ta ho itiang umyang abultan nan thai panga isain podang antia dragon fruit so thing marcha le sap thei le enge kha apanga ai engani lo grade poni lo la khui thei
รีนาอินอีวาเฮเวเกย์ไอเฮียดได้จูข้านี่อาบุลตันนันจวนนี่กันหลอมเดียววะมุมไบอะกันสุกลากันไซนะ national media เตปอกอัจฉริยะนี่อามารอจูไว้นาฮิอันข้ากันหลอมเปรมตีไล่ค่ะนนใส่ลันกระดูกันหลอมรัวลินหลอมลงนาฮิอันมินรอนซุยเวเลทีนั่นนี่ตีไล่ฮีReliance Fresh เนี่ยนะการติน supply ตัวจัดโซทิ้งนี่เสโซทิ้งจุกเกจิซ่าควินตัลขัดเซลการตินกันทอนังกันตีอ่ะมาร์จ้าเกจิสมนีปังอาการขัดกันทอนังอ่ะบุลกันทอนังอ่ะอันนี้จน outlet สังจวงอันไหนตาอัน outlet ตาขันเกจิการขัดเกจิซ่าเซลโซทิ้งที่ไตละมิโซรัมโซทิ้งที่จุกัน supply อีจุดเทโดนตาอามารอจุข้าเบรข้าอันนี้จวงเราตีฮีอลังเจียงแต่เอ็มอันนี้ที่จนมานี่ลูกค้ามุมไบอันหูตุเตเดนักันไซนาอักลกัดลำเละออริซาลำปังอันหูตุเตข้าอันกาลาโซทิ้งควินตัลสอมตันสอมอันนี้ควินตัลสอมอันนี้เราตันสอมกันมามัวอินรันสัพพลายโดนมีอันที่ purchase order นักตุกะกันนเก่งหาลังอันที่นี่ส่วนอันนั้นจุดอย่างนี้จน CM ฮวินข้า purchase order ข้าอินลันนัตเตปโนนี่ละ news เตปโ cover ตีรีละกันที่ CM กันเบียร์เราเรมาจิงดาร์กว่าข้า purchase order ข้า print out ซาเก่งอินอันนั้นกันนี่กันอินลานั่นนี่จุ่มขัดตันสมกันตีปนตับตักอันนี้ตูน่าเฮียนตันสมดังมีรอนทนเลระอูอันที่โดนเนี่ยหมกันที่กันงาเรื่องไรอันนี้เป็นข้าอันนั้นตุมาอามาเราจุกันทนมาสักอันหันเจกะมินเราละทนสู้อันที่อาปอยกติคบใหม่เองเงี้ยท่านอาคมมิงฮิกะสวยเฮียลโดนเนี่ยเหมือนแล้วก็ทินาริมหลักหลอดละคบปันนี้ตั้งเงินกันหลักโคมาสักก็สวยระวังแค่ดูจนนักเก็ตอันมิรอนซอนไม่รู้ที่ลิกะเซฟเวทีนั่นเนี่ยจางจวนเฮตาฮิอันตันส่งกันทนากัลกตาอาเทงเจียติยาอาเบกสังขานันหงอ่ะเฮียอันทิลหูจวนี่อาคลากินดูจวนเฮตาปกกอลนักกินอ่ะอีก็เอ็นตีรันอาราบค่ะอาเซียตำลุตุกอาบิร์บอลก็ตำลุตุกเลยเท่าผมชุดอาจวนอันเมเจอร์อันนั้นที่ฮีเอ็งที่นี่อันคลาสสิฟายกันแค่ละว่าเมเจอร์ดีเฟกต์อันที่ลากโลซิมโมอัตอยเตอีเลยเตเนนะทุนเตซาอสมนีปริยัตพอยน์ปัสรีอัตเตลนี่ชุดที่อย่างนี้จนตันโซมาคานตันนีเล่พอยน์เรียดตันโซยังไงตันสมนีปริยัตค่ะอัจฉริยะนี่ฮะ minor defect อันที่ชุดอาจวนเต็มอีโจลายาอีโลเฮกเตเลอีเต็มโลเชโลเมลเฮมเดวเตอาจารย์ชูอารมณ์สอร์ตัวนี้วังกันข้างเมลเฮมเตค่ะเองติงเออันขัดที่จวนนังชูซาสมประคัดพอยน์ปฐุมอันนี้อวายินตันโสมาคานตันสมลีตันลีอาเชียอมตีนั่นนี่ชู 40% ซาสมลีขัดยังนี่จะกันจักเร็มขบมินิสเตอร์นี่พอให้กับไปต่อแล้วเว้ยขัดยังอาริรุนัดข้ากันนี่ข้าฟังคานอินนทนเลตุข้าเราละทนริสูกันเราใส่หัวเงินติตาอาปอยมังเงโอ้ขัดยังเกี่ยมานี่กรุ๊ปอีกรุ๊ปมีเต็มเตอมนักกรุ๊ปกันเสียมากันกรุ๊ปอาจวนข้างอัจเชโฮอันมูชัวเขาว่าค่ะอีอามันกันเป็นเมียเราวังอ่ะขามีแต่กันแบล็กลิสต์งาหลังอุกติยานี่มิโซเมลกันที่เห็นครบไหมกันฟาร์มสเตปฮิฟอยน่าเห็นโจกระดูเที่ยวสรการินัชัวลายาอามาร์เก็ตโปกันจนมูลายาเฮ็ดอย่างนี้จนเองติงเงกันกัลเซลังเล่อาเสร็จพีเอ็มพอมินติมิงเสร็จแล้วก็ตีเสร็จพีเอ็มตานะฉันยังไงตักกันนี่เราเงี้ยนี่โอ้ก็ตีอัง
amaro chu an mani ta na khalna tur kan zon sakaka khatiang ani chi chuan minister ni poi enge omzia om le ka ti deu ta ka sang ngoi ani anin khuta kan sai na tem te supply bulletin nan kan ti lai khan tan som voi khatan on order kha chu mak kan ti ani chu ti lain khatiang din mun ka kan ni sia eng tin nge kan pen se lang le Mizoram Christian ram in ti te hi kan farmers te levela po khatianga mi bum duril ru kan put chuan eng tin nge ram hi kan ti ma so nang le ti la ya kha puni te chu ti khan hun anei deuh boka assembly house chunga hun tai deuh ang khani lo boka chip chiar takin pudu mana asoi thoka kha anron soi chuaka akhuwa kha anron zep chi teta amaro chu hei pudu man assembly house a lo soi lang vek to sia khopani ming kha ti hangan che tho tura ngai la puni te pawhin zahthlak ti ni zahthlak renga thei to pin an market tour an zon saka dik tak chon Reliance Fresh te chu hei a en chin na ringuta po ton som ani ngal ringuta ni ton som chu engzang e kan ti chuan quintal za kg sing khat ani ngal ringuta ni kha en chin na ringuta ni a en chin na ringuta po ton som an du chuan nakina atak tak huna pe chuan thlatin nge thani dana ton som thon zia lo ngai ta se hei puni te soyang hian thlatin kg za po thon do ni la Mizoram kan so thing zong hian kan chom zong em ti hi ngai to tham fe an dei to ni chumi chu lo hlo ting ta se tuna mi te mai ni lo nakin thlengin kan thla te zel thleng po in so thing hral na tur tha tak ki kan murang thei to don ani achan chu kan Mizoram so thing te that je kan soi thina heng zong hi han ngai to chuan a thin rim thlaka a zahthlak boka chu chuan Mizo terin omlo zia ma na tang to in kan rin omlo ni hetiang chung chang a hian kan te lai han ti veila middle school kan kal lai ning ka sia Mizo te hian I silchara khuan ani ka she hei chu ka she sual me thea a she dik zok in chuan comment lama adik zok non soita ula Mizo te hian mana silchara hian bal an hral chuak china anti balan hral chuak china ti khan bora khan an da ti khan an thon thla amaro chu vai ho khan an lei chhun zom du sak du talawa antia achan chu bal kara khan bal rong ang deuh lung kha atam lu tu ka anti chu kan rinom lo zia ma na tanga an soina ni chu ka she so lo jon ramboi ma thil kha ani dei to le ngalin ka sia chu ti khop chu Mizo te hi kan lo ni a kan lo rin om lo em maya hei chang khat lian mei po ni lo kum som sari chuang ave nuwa po kan na tha chuang lo ni ama khop mai kan Christian na hian min siam thalei thei lo ni hei chu thil mak deuh mai ania tuna so thing chung chang hi chuan dem deuh pakhat kan neya chu kan politician te hi ani politics tu no hi Mizoram a hian kan tuar khop mai a chan chu hei kan politician te hi kadema a chan chu kan opposition ten lo nei tu ten hena tanga so thing beisina an siam sakdan kan sia a chang le kan balo ten tia a chang le in kot kai kan on leng an tia chang len le lowa khatiang han an lo en kolani tuna ZPM Sawrkar in ti tak zetin anon ti ta tuna po hei a hral na tur phailama te an han zon mu saka a han zon mu sak sewa dik tak chuan grade a then an tum te kha lo then hle se chu tuna kan problem ang hi kan tong lo mai the ni a chan chu grade tha hlir thon thlata se nakin zela tan grade tha so thing tha kha akal reng me don ni ma se grade an han soi grade A le bin han soi opposition hoin lo nei tu te mangai ber ni om ang zia zangin anon soi sel chiam thei to pin WhatsApp te Facebook lama te anon khongai ani ti khan anon tia ahar sanna ti anon soya mi pui anon soi thai ni in soi thai khan anon tia kha Sawrkar po kha avoi khanna te ani poka tang ngam taloin grade soi lovin ti khan an la ta top maya
great ani lo na chuan tuna hian kan buai ta che reng ani hei hi Sawrkar po ZPM Sawrkar po tha nia an hriat chu kaltlang pop turin zoram mi pui te hian kan thlang ani ti in hria se akan ngen ve du'a achan chu Mizoram kan che to lu tuka kan ti thin Mizoram hi kan che to lu tuka dictator pakhatin min en kol top se kan tha anga kan lo in ti ve thini thalai tam tak te pe chuan chuti ang che chuan dictator ang em ni lo ma se tha nia an hriat mi puita na tha nia an hriat to chu kaltlang pop ngam se chu kan du dan ani atira an ma ni na anin soi angin tlak huamin tuna hian tlak huamin ron rel se ti hi mi puite poina kan du dan le kan be se dan ania thalai tam tak politics tu nu ina apol dal lo tin kan be se dan nia chutiang tura kan thlan chu ania chu wangin mi puian lo khonga iweu ani poin antana thatura ni chuan tlema har sa deute ha thlak deute poisa tlem choi bel ngai te po ni se ron ti chho pop turin kan be se ya chu tu na hian a hun lai tak ni in ka sia tu na hian an ti that chuan sang ni som ni pariat in thlan alo thlen me chuan a that zia mi puin an hriat chuan an thlang tling le theyang tuna an ti ngal vat lo chuan sang ni som ni pasaria an ti tran chau chuan tuna an buai anga hian in thlan an ma chon don chu wang chuan tlin lo na chance atam lutuk opposition te loma atadol ni chu wang chuan tuna po hei opposition hoin so thing great siam lo turin an han nge na an han siam lo wa buainan han tok ta chia opposition ho chuan lam an zong an ti le a chet sual khan an lo lom em to ani lo nei tu te mangai wang ani lova tuna opposition te nan non soi hi Sawrkar la hi chet tir se ti ringot kha anril ru ni berin a hriat to a chuwang chuan Sawrkar po tha tur ni an hriat ta chuan kaltlang pop ngam se ti hi mi puitena kan be se dan ni a tin tuna so thing pe lama hian Mizo te hi sum don hi kan thiam lo em ma na train kan thiam lo MRP in tuna thil kan zuar ve thei tran chau ani a kumnga kum som kal ta vel tang khan ama te pe chuan MRP thi mi in thil an zor chuan amak kan ti zo khani chu tiang khop chu ani a kan sum dong tu te la mi puina kan soi sel ron ani a entinan mei visal te po aron lu donin khati khop khan an do dal na sa a tuna aron lu ta a an han in bun fel meu chuan visal atang atloma la tam tak thi zuar chhong le tur Mizoram sumdong te ani tlatani chumi omzia chu pon nampanga sumdong tu te nen hian kanin compete zolo thina ni hei takhi kan buaina ni a kan product te Mizo thil te hi ato ema kan thil thal chuat te kan thil siam chuat te hi ato ema a Mizo takte po hian kan leidu lo thina ni chu wang chuan kanin ngai to har hi chu a hun to khopin ka sia kan du ama kan ei zon na te kan sum don na te hian kan ngai to hi atoi kan tu le fa te ei zon na tur thlang hian kan ngai to lo thina ma se tu na chon hei kan sum dong lian te po an fing to a an sum don na khan an tu le fa te ril ru nei chungin ti hian an sum don na te pon en kola an tu le fa te pon en kol to ni chu hmasawnna thatak ani a chin chu ti rual ro chuan kan hriat reng tur kan lo nei tu te po ka cha du chu thlai hral na thazok kan hre do na Mizoram po na kan hral do na ni chuan kan va el pui tur te hi heng la Mizoram chunga kho then om mei kha an ni to lo vai ho kan el pui to do na ni a vai ho el pui thei khopa kan tho na sat angai to ni ol mei a ei mu tum ni kha a thei reng to lo wa tun la ya vai rama te pe chuan an ei zon na an lo nei na ringot te po ma an lo na sa tol tuk an tang an ha pui na sal tuk ani Mizo te chu chura se ki bu chu ang deuh lek khan thok lo ei tur ron chuak thei hi kan du lu tuka tin kan tho chuna lok vak te kan tum thina chumi chuan min ti chi ani ti ang reng voi khata lok thut ang chi khe puam ti te khatiang chi te kha a lok lo ni ti kan in zir tin na sat to viau lain kan sim hlei thei lo kan du am na hi a re hlei thei lo wa hei chu kan in siam that angai khop mei chu wang chuan nakina po Sawrkarin
market min mu sakanga ti tur vai thataka ti tur an ti te a tha chau hral tur ti te anon tiang khang huna khan thatakin lo ti ila chu chuan market regular tak engtik lai pu a kan thlai thar te kan hral na tur aron om thei dona vairama pe chuan kan soi ang khan Mizorama kan thar chu zong zong hi leizo thei tur khopin anni chu supply na tur an nga ni chu wang chuan tuna hian ha thla deuh ma se kan nakin zela kan eizun na ngel nget tur kan thil hral na hlun tur thatur kha kan in siam sakani ti hrenang chungin kaima takin Sawrkar thu oin Sawrkar thu zomin iti zelang u ti kha kan in cha ve do ni e